chungchang kan sawi thap thap dawn ni aw, lawh nei zawng zawng khan. Zakaria i tih ang ule. Bungli changli. Nangni uire teh u. Khawvel thian nih hi Pathian hmelma nihna a ni tih inhre lo em ni? Nangni uire teh u min ti. Engvanga uire nge kan nih? Pathian laka hel thin, Pathian laka tlan bo thin, Pathian laka tlu thin chu chu min hmu tlat kap a, a ti ken chu chu ui rem in ti. Amah phatsan tute leh amah tlan bo san tute Lalpan ui rem tlat. Khawvel thian nih na hi Pathian hmel mahni a ti tawp. Ka tih Samiria hian ka tih Samiria Pathian in a a hnawh tawh, a peih bo tawh. Keini kan la let a, khang mang khan khawvel thian nih na hi kan kal a, Pathian erawh chuan hmel mah min ti tawp. Kan hria em? Buaia, Mania. Sela, Aw. Thuama, Aw. Taksa ui reng hi Pathian ui reng ti lo a, Pathian hel, Pathian hnawl tawh thinlung mi zia kan lo lak leh chiah hian kan ke ke kan pen pui chiah hian ui re te u min ti thlawt. Avang chu hetian a awm. Ka pum chhungah ek a awm lai chuan ka pum ka pum hian a pawm hle hle. Ram rei a pel tawh anih chuan a duh tawh lo hrim hrim. Kan pum hian kan mit leh kan ka leh kan hriatna hian. Mahse ek ei thu hi a awm lo. Ek la let ang ang che hian min hmu a ni Pathian hian. Pathian hnawl tawh lak let reng reng Pathian erawh chuan ui re min ti a, khawvel thian nihna hi Pathian hmelma a ni min ti tawp mai. Kal leh teh ule, Kolosai teh ule, Kolosa, Bungkhat, 21, Nangni hmanah, in thil tihsualna ah khan, ama lakah thenin in lo awm a, a rilruah chuan a hmelma in lo ni bawk a, hmanah a tih kha Adama a ni. Vawinia Adama nun kan lo kawl. Thil kan lo tisual thin. Engvanga thil tisual nge kan nih? Thil tisualtu kan lo kawl vang a nia. Chu chuan Pathian hmelma leh misualah min puang tawp tih a ni. A hriat. Pathian lamah khian misual pui min hmu tawp mai. Kan mihring lui mizia, tisa mizia sual hi Ama lamah khian min hmu a, ama lakah hian thenin kan lo awm tawh a, a hmelmah hian min siam a ni. Kal leh teh ang. Efisi liam ule. Efisi. Bung. Bung nih sang khat le. Bung nih sang khat. In bawhchhiatna te leh in sualte vanga thi nih lai khan In bawhchhiatna te leh in sualte vanga in sualte vanga thi nih lai khan a ti. Kan sual hi kan thlan a ni lo. Thlan lo chunga keimahni awm ve tlat, bet tlat a nia va, Pathian hian a lo hmu kur mai. Misual i ni min ti tawp. Mathai bung 70 chang 30 ah hian kal leh deuh e. Tu pawh ta duh. Tu pawh. Ka lam atang lo chu. Mi do tu a ni. Tu pawh ka lam atang lo chu mi do tu a ni a ti. Ka fa, Pathian lamah i tang ngai em? Nge rui chungi nge i lo tan thin? A pawm ang em le? Lalpa lama kan tan theih lohna chhan chu engvang nge? Pathian dotu, Pathian laka heltu nen kan lo kawl vang a nia. Chumi avang chuan kan lam atang lo chu mi dotu a ti tawp. A lam atang nun hi kan lo nei lem loh hi chuan Pathian hi kan lo do kan lo do mai. A lakah hian kan hel kan hel mai ni. Buaithlak deuh lo mai. Chumi avang chuan chu pawh chu kan thlan hi ni lo. Bumtu hnathawh hi lo ni vek mai. Zanah hian ngei tawh mah teh. Kan mi zia hian Pathian lu Pathian thu lam aiin khawvel lam a awn zel a ni chu. A nih chuan Pathian lamah ka lo tang lo a, tisa khawvelah hi ka lo tang ka lo tang a, ka lo pen ka lo pen i, a ni Pathian hi ka lo do ka lo do e. A thu lo a ka awm apiang mai kha Pathian ka lo do tawh tih a ni mai. Jeremia bung 30 chang 18 siam leh teh u le. A ngainatute chuan tur an theihnghilh tawh che a. Zui teh u, a ngainatute chuan an theihnghilh tawh che a. Hawimaw chang i pian thar lai chuan rei lo te chu in han ngaina ve thin a, khan han ngaithla ve thin a. Mahse a tawh khawkah chuan Zu leh sa leh khawvel leh min rawn chim buai leh tak tak chuan kan theihnghilh zo vek an Pathian hi. Engvang maw? Sualin min lo beih vang a nia. Kan taksa peng ai sual hian min bei min bei a, man tawh lo phei chuan min rek vek ta nia. Chu chuan a lakah hian kan lo tlan bo leh thin. Aw, amah hi kan lo theihnghilh zel. Chu chu Pathianin min hmu a, ama lam atang khen min rawn thlir a, misual in nih min ti tawp mai. Rawh mi teh huna Bunga Changsaw Hmelma kan nih lai hma a, a fapa thihna avanga Hmelma kan nih lai hma a tih Hmelma kan ni tlat. Pathian hmelmah hi kan ni tak a ni. Van chu kan thleng lo ngawt ang. Pathian hmelmah nih chunga rian Pathian hmelmah chunga thil tih hi a tluan thei ta lo a ni maw? Khawvel a van tlan tak tak a tawp kawngah chu Pathian bawk a ni. Tisa te kan tlan leh ula a tawpah chuan beidawn a mai mai. Pathian lo hi chu eng tih tur hi a lo awm lo reng. Lalpa lo chu kan ti leh tho tho. Ka pa dan pawh ni tho ang mai. Tun tum pawh hi mang ang tawk ho chi lo kal leh chu ding ka hria. Thi lang le. Thi lo mang a lo kal leh. Avang chu heti lai zawkah hian ka mizia hian min lo bum a ni maw tih hi ka hriatfiah loh chuan khang mang khan ke ka lo pen leh thin a, khang mang khan ka lo ti sual leh thin a, a tawp khawngah chuan Pathian thu bawk lo chu tih tlum bawk lo. Zanai ngaihtuah mah mang an an tak tak chuan maw Pathian hi kan au leh tho tho. Mi hausa ber pawh, mi rethei ber pawh Pathian ka hre duh lo e, chuti e a ti thin mahse, mangan an tawh tak tak mai chu Lalpa lo chuan e an ti tho tho. Pathian an ko tho tho. Chumi avang chuan bumna hi vawiinah hian sual hnathawh a nei tih kan man loh chuan Pathian erawh chuan hmelma min siam min siam daih si a. Hmelma min siamna hi kan hriatchhuah fo a ngai hlan. Hmelma kan hmelma kan nih kan tih hi kan hriatchhuah chuan Pathian hi kan lo ngai dawn, kan lo hnaih dawn chauh lo ni zawk. Pathian ropui rawh se, a lo pawimawh lutuk. Rom eh Rom bunga chang 14 deuh le. Mi pakhat mi pakhat tih maw vang khan mi tam tak chu misual an lo misual kan ni a i ti leh tan. Mi pakhat tih maw vang khan mi tam tak chu misual kan ni a. Mi pakhat a tih kha tu nge? Mi pakhat a tih kha tu nge? Kama. A Mi pakhat tih maw vang khan mi tam tak chu misual kan ni a tih a kan hriat a. Mi pakhat a tih kha tu nge? A Tuama. Setana. Ha? Setana. Setana. Setana, sual Setana. Buata. Mi pakhat tir maw vang khan mi tam tak chu misual kan lo ni ta ti. Mi pakhat ti maw vang khan mi tam tak chu misual kan lo ni ta ti kan hriat a. Mi pakhat a ti kha Bible a ti kha a ti kha tu nge? Emaw? Evi. A fuh ang reng viau a mahse a la tawp bawk tih a. Adama, Evi pawh thil a tih theih tawh, Adama, Adama vangin mi tam tak chu misual kan lo ni. Adama chi thlah lo tu mah hi kan lo awm lo. Adama chi thlah tawh reng reng chu misual lo tu mah hi kan lo awm lo Pathian hmuah chuan. Pathian hmuah chuan misual kan lo ni lo. Chhandam ngai ngawih ngawih ni khawp i ni tur khawp hian misualah Lalpa min phuang a ni. Hei hi Amen tawp tawp a ni. Sa tu le number panga Sangni suahsuan a lawm thin. Pathian i ni lo a, misual chu i hnenah an thleng lo a, a ti nge? Suahsuan a lawm thin Pathian i ni si lo a, misual chu i hnenah an thleng lo vang, a ti a ni. Suahsualna rawngbawlna reng reng maw bumtu bumtu hi kan hriat lo a, ke kan pen kan pen chuan A hnen hi kan thleng dawn lo reng reng. Min berek tu leh min khap tu ka nei lo a maw? Ka tisa luh zawng ke ka pen ka pen chuan Pathian hnen hi ka thleng thei dawn lo tih na a ni mai. A pawimawh ber chu Vainia hian misual ka ni tih Pathian thu eng atang hian in man chak chat a ngai tih na a ni. Pathian rawk rawh se. A pawimawh ber. Zanah unau te u ngaihtuah mah teh. Pathian thu atang khan in ngaitlawm rawh. Pathian thu atang khan Amen tawp rawh Lalpa hlawh thing a. Maw i thil tih sual zawng zawng a sim vak la i rilru khan. Kan zirlai mek ah hian kan tisa mizia zawng zawng hi Lalpa in min thiat a ni maw ni han Amen tawp teh Lalpa lawm ngawt a. Pathian ropui rawh se. Kan hriat. Kan hriat. Umm. Tuna kan zir tak a Pathian lama min hmuh dan, tun chu mihring lam min hmuh dan kan sawi leh nina sual, nina sual i sawi teh u, nina sual ti ru le, nina sual, au reng rawh, nina sual, nina sual, aw. Sa duh le. Sa. Sawmnga pakhat. Sawmnga pakhat. Sangha. Sangha. Ngaite. Ngaite. Khawlawhna dingin. Khawlawhna dingin. Ka awm a. Ka awm a. Ka nun. Ka nun. Sual min pai a. Sual min pai a. Davida kha mak khawp mai a. Uria nupui a nui reh a. Chumi hnungah chuan vanduaiin nasa takin a bawm a tawp a, a chhui a chhui a tawpah chuan, Aw, ka nu pum chhung atang rengin mi tenawm ber ka ni maw, ka nun sual min lo pai ni maw tih a man a ni. Amah ngei khan man nghal mai mihringah hian. Vawinia hian. Mihring a nia kan nihna sual kan pai tawp. Nihna sual hi thai reh si a ni. Thai reh si a ni. Thai reh si a ni. A ni. Ha? Thai reh si a ni. A nia kan in thai reh si a ni. Ni lo. A ni. A ni. Thai reh si a ni puia. Ni lo. Thai reh si a ni lo. A man a man a ngai. A nia kan nihna sual hi a man a ngai. Davida ngei pawh khan ama chuan a inman lo. A harsat tawh atang khan a inman chak. Ka nu in sual min lo pai ni maw tih kha a rin a var pawh mai. Nu leh pa thanga sual fa piang reng ka nih avangin mihring nihna sual hi chatuan hian a repair that dawn lo, a tuai thar dawn lo. Sim thei lo sual ka nei. Sim thei lo a nia ka nihna sual kan lo pai tlat. Sim thei tum hian ṭan la mah ila kan sim thei lo reng. A pawimawh ber chu kan nihna sual i Lalpan min thlak thleng sak hi a pawimawh ber tih a ni. Mathiam le, min thlak thleng lo chuan maw he kan nihna sual hi maw a awm reng dawn. Chumi avang chuan kan man ngai la min thlak thleng sak hi a ngai ta a ni. A pawimawh ber. Chu chu kan inna sual hi kan hriat chhuah deuh deuh a, thuk taka kan inman chhuah ngai ta a ni. Ti la ni. Sam dun e. Sam. 58. 58. Chang thum tir rawh. Chang thum. Mi suak suah te chu. Mi suak suah te chu. A nu pum chhung atang reng a. A nu pum chhung atang. Pathian laka thenin. Pathian laka A lo awm tawh a. A lo awm tawh a. A nen. Mahni nu te pum chhung atang rengin thenin kan lo awm tawh. Vawinia hian kan taksa pengah hian nihna sual mai. Nu pum sung atang reng atang atang khan inro chung hi kan inrawt mai lo. Chumi avang chuan a nia kan nihna sual hi inro chung ania avangin man chhuah deuh deuh hian lo pawimawh ber. Nihna sualah hian kan tang teuh mai. Zainah hian lo kal khawm te chauh pawh in lo. Lo la kal leh tur pawh an tang maw? Kohhran chi hrang hrang pawh mipui te pawh an tang. Kan fellowship ah pawh an tan, kan nihna sual hi kan lo man thin lo avang hian maw hetah hian kan tang bet tlat. Kan nu leh kan pa te hrang tawh reng atang khan then in kan lo awm daih tawh. Aw, Pathian chuan nihna sual in pai min ti tawp. Unau teu a hahthlak mang emaw? Kan nihna sual hi a sim thei em? Ka va sim thei em? Ha? A sim thei em? Sim thei lo maw? A dik em? A dik em? A sim thei lo. Hmanah Tahanah ka kal a, mahni ka sawi tawh ang khan tuai hi ka hmu a. Hmeichhe ni reng si hian hmeichhia pem a tum, hmeichhia angin an awm tlat nia mawle, mak deuh mai. Mipa ni reng si khan hmeichhia pem a tum, mahse hmeichhia ni der si lo, lem a chang a ni. A nihna kha hre ta lo a ni. Mipa nihna kha hre tawh lo. Lem a chang ta a ni. Hmeichhia pem a tum bawk. Khatiang ang chiah kha a ni. Vawinia hian ka thar ti mah se, ka nihna sual tlak a ka thar ti mah se, a thar thei lo maw, a sim thei lo bawk maw. Chumi avang chuan, chuti nih chuan thlak thleng ngai khawp hian maw, Pathian hian tul a ti ber. A thlak thleng hian Lalpa in a tul a ti ber. Mi thlak thleng sak tum a ni zawk. Ka nun hi a thlak thleng em? A danglam em? A helsawn em? Hei a nih loh chuan ka nin i sual tlang atanga sim tum, that tum, fel tum, thianghlim tum tlang atanga ka bei ka bei chu Lalpa hlawhchham daih tawh. Chu ai chu Lalpa hlawh a hlawhtlinna tur ber tur. duh chuan mihring ram nihna sual hi ka tlak ral na hi lo ngai tih a ni mai. Pathian ropui rawh se. A pawimawh ber. Isaiah deuh le. 50 pakua. Chang 12. Kan bawhchhiatna te hi i hmaah a pung ta si a. Mahni sual inhriat chhuah lo apiang Pathian hmaah sual hi a tam tel a ni mai. Mahni sual hriat chhuah tam apiang Pathian thu hian min thlen chilh dawn hi lo ni reng tih a sawi dan a ni. In bawhchhiatna te ka hma pung ta si a ti. Sual mizia kan man lo ve le Pathian hma hi a thleng zung zung mai nia. Pathian hian min lo ngaidam miah lo kan sual hi. Kan nihna sual min lo ngaidam lo a nia. Ka pa, mi sual a ngaidam nge ni sual a ngai sual a ngaidam nge mi sual a ngaidam? Mi sual a ngaidam nge ni mi sual a ngaidam nge sual a ngaidam? Sual a ngaidam. Sual a ngaidam maw? Inap inap kha a tlak tawh chuan i la lu leh mi? I ngaidam leh mi? Thinlung mi zia hnawl tawh nina sual a hnawl tawh a peih tawh kha lak leh kan tum hi Lalpan mi ngaidam nge? Mi ngaidam nge? Dam lo ang. Engtin mai che? Dam lo ang. Ngaidam lo ang. I pum chhunga ek ek i pai lai chuan i ngaidam hle let lo ami? Ram riak vel tawh chuan la let leh che i ngaidam dawn teuh lo. Khatiang kha ni mai. Lalpan a hnawl tawh, sual a hnawl tawh kha lak leh hi Lalpan phal lo. A pawm lo reng. Kan man thiam em? Kan man thiam em? Man thiam e. Zanah hian e unau te u, kan nihna sual hi ti pawh kan sawi hian na ti suh. Aw, Pu Awma kal tlang hian Lalpa min thian nawn a ni maw? tih hi man rawh u. Lalpa hlawk ngat chuan a chhan dam ang chu pawimawh ber. Kei te hi e, tuna mah khan maw, thu tak ka pian thar tawh hnu pawh khan maw, sual thu hi ka zir ka ka la thla zel a nia. Tlak tur hria pian Pathian i malsawm na dawng tlat mak tak kan nu hne lo dam a maw, kan zuin kan zuina thisen dawng dawng pawh kha a tleng fai vek mak deuh. Kei chu ka lawm asin. Zuin mi ka ni ve tho tuna ma khan he pawl ka nia. Thu taka kan har phet chu te tak te mah ka ka buang thei tawh lo. Lalpa zuina tur hian kut pawh ka nei tawh lo, ka pawh ka nei tawh, lei pawh ka nei tawh lo. I lo i lamah hian ka lo hawi a ke ka pen tawh dawn chatuan thlengin ka ti. Ka ni uan khan thak mai a, ka testimony ka sawi tawp mai. Ka nihna sual an thlak thleng ania tang phei chuan e ka tap zawih zawih. Kan lo tenawm nasat zia he he mi lian nihna sual ka lo man lo zia che ka inman lutuk. Ka nun an thlak thleng ania tang chuan e Lalpa ka va sual em min ngaidam che ka ti fo mai. I mite hmaah pawh hian mitling lo ka ni tih ka hre ta, mi sarua ka ni tih pawh ka hre ta tunah chuan. Tunah chuan Lalpa i thu avangin ka sim e ka ti, Lalpa lawm lutuk. Zin chakna pawh ka nei tawh lo. Teimakna hian hna a thawk a maw? Ka lawm lutuk. Chutiang khawpin Lalpan hna ka thawk. Zanah hi ka sawi duh. Kan nihna sual hi man chet chet a ngai. Sim thei lo sual nihna kan pai la, tha thei lo nihna sual kan pai la. Fel tum pawh fel thei lo nihna sual kan pai tlat mai hi. Kan nihna sual hi e kan man ang chu kan chhipui dawn. Amaherawhchu chu nihna sual hi kan hnawl ngam a, Lalpa hnawl tawh kan hnawlpui thiam chuan Lalpan min tidam leh mai ang a lo pawimawh em a ni. Jeremia teh mu bung hi zan 13. Jeremia aw bung nih aw bung nih zan 13. Aw ni. Ka mi ten ti chu le. Thil pahnih an ti sual si a. Kei nuna tuikhur min kalsan a. Juda ho khan thil pahnih an ti sual. Amah an do avang leh maw an sakhuan an kalpui tawh avang khan Pathian lakah khan an tlan bo a ni. Thil an ti sual a ni. Vawinia pawh ngaihtuah mahni. Ka thinlung mi zia nihna sual hian Pathian ka do ka do hi pakhat aw. Ka tisa mi zia duh zawng dik deuh mai ka tlan ka tlan hian Lal Isua nuna tuikhur ka lo tlan san daih lo ka nihna sual tlang tak mak deuh lo. Kan man thiam em? Pathian thutak leimu sawkhil tum si lo. Lal Isua nuna tuikhur tlan tum chung si lo maw? Ka tisa mizia chuan Pathian laka helin maw tlan bosanin keimah tisa duh zawk ka kal ka kal hian Lal Isua nuna tuikhur ka lo tlansan daih tawh ti dan mai. Pathian lo pawm miah lo ka nil sual hi. In man chat chat a ngai. Sawi leh teh ule, Jeremia teh ule, bung nih, zan 32, nula te chuan a inchei mawina te a theihnghilh theiin Mothan chuan a inthuamna te a theihnghilh em ni? Ka mite chuan ni siar se lo, ni siar se lo chhungin min lo theihnghilh ta a. A rawn tehkhin kha ka mite chuan a ti a ni. Nula te chuan an cheimawina te a theihnghilh thei in ni a ti. Hmeichhia in an cheina theihnghilh ngai em? Theihnghilh lo maw? Mo tharin a incheina theihnghilh ngai em? Theihnghilh ngai lo. Nangni erawh chuan min theihnghilh a ti leh ti mai ni. Kan nunah laia thil tih zawng zawng leh kan mo thar laia maw kan thil tih zawng zawng chu kan theihnghilh miah lo mihringah pawh hian. Amaherawh chu Pathian thu erawh chu kan theihnghilh thei tlat. Engvanga theihnghilh nge ti chu nihna sual kan pai bak hi le. Kan nihna sual hi ah kan chen chuan Pathian thu hi kan theihnghilh daih. Adama ka chen tawh avangin kan in a sual in min bei a, khata kan kal kan kal chuan kan cheng ti dan mai. Pathian thu kan theihnghilh daih mai. Pathian thu tak kan hnamchhiah daih, Lalpa kan hnamchhiah daih. A tawp a Satan min hruai min hruai a, a tawp a thihna khurpuia min hruai lo tum ti dan mai. A rapthlak ang emaw? Chumi avang chuan zanah unau te u han ngaihtuah a, nihna sual kan lo pai ni tih kan hman a ngai. Kan hma thiam em? Chuvang chuan nihna sual hi maw min thlak thleng sak hi kan mamawh. Pathian thuawi min thlak thleng lo chuan ka nihna sual hi a sim theih loh. That theih loh nihna sual ka pai. That tum mai la tha thei lo. That en dawn mai la that en tawn chuang lo. Fel dawn mai la fel hlei thei lo. Fel lo em dawn mai lo, lo fel leh si, lo fel leh ding dang bawk si a, nihna sual ka pai tlat. Hei hi kan man, kan man tur dik tak a ni. Jeremia tih ule bung 13, chang 23, Ethiopia du mihang in a vun a ti danglam theimi, keite in a zia a thup theimi Michael Jackson khan ngaihtuah mah cu a vun a ti danglam. Ti danglam a tum. Mahse a nihna erawh chu danglam thei a. Ethiopia reng reng hi an nihna danglam thei a, danglam thei lo. A taksa chu ti var e, mahse ama nihna erawh chu a danglam thei lo tihna a ni mai. Vawinia pawh ngaihtuah va, kan nihna tlang tangin kan danglam thei a, ka pa. Thei lo. Ha? Danglam thei a? Thei lo. Thei lo. Thuama. Ka eh. Sena, Kan nihna sual hi danglam thei lo. Revival hun lai khan lawm khuang kan han hua kan han lam a, biakin a revival hun kan iphur vut vut danglam ang huh tu ang te kan hria. Mahse khua lo rei a maw a ngai tho tho kan lo leh tho tho. Tui ho lal faka phei chuan E! Piangthar piangthar duh chu fu rawh he mai. Pianthar pianthar pawh ka duh tawh lo, fu rawh he mai a ti. A thar thei lo tur chin chiah ther a tum avang a nia. Thar thei lo tur kha ti thar a tum avanga maw da leh en tlat. Chumi avang chuan revival reng reng chu kawrte tui leh hin ang a ri vut vut mai a ni. Ni a lo tlang sang a, tui chu a lo te leh mai a ni. Aw. Zan ang i tuah mah chu revival reng reng Pathian thu emaw ka tih lai Pathian thu a tel tawh lo. Khuangah an lam, emotion an lam, Pathian thu a lem an chang zel, kawrte tui lian a ni a maw an ri hum a, a tak hi an fai lo reng. An pe deuh viau lo. Kawrte tui lian an a, an ri hum hum mai. Ni a lo tlang sang e, kawrte chu tui lian chu a reh leh vek a, a da zo vek. Zanah ngei tawh mah chu kan nihna hi a danglam thei lo. Ethiopia mihang na hun a ti danglam thei mi? Kei tena hi a thup thei em mi? A un taka sual leh tho tho. Vawinia hian kan nihna sual hi a hun takah lo chhuak leh tho tho. Ka sim tih mahla a hun takah lo chhuak leh tho tho. Fel tum, that tum maw, ngil nei tum, hmangaih tum tih zawng zawng mai kha han ti thin mahse tawp chen a ni leh tho tho. A tawpah Sezar in an hmuak leh a, theih loh hun kan nei leh tho tho. Chumi avang chuan tawp chen a ni, sim theih loh sual kan nei, tha thei lo sual kan kawl. Taksa pengah hian a awm tlat mai. Zan an mu ila a lo buir ve a lo buir ve a kan in a sual lah hi han ming ila a lo ming ve leh hrim ka ti. Sena, i zan mu hi ka en thin a, he changin zan chu hmang khan ka reka nui ka thingpui ka inum a ka in ka nui teuh tawh. Aw Thuama chu A nihna sual chu hrehawm mai si lo ang maw? A muhil chhung hi a nihna sual chu lo buil ve si ang a, a min ve leh lo ming leh awm si aw, an ta leh zawk zawk ka thinlung mi leh chu ka ti. A nia, nang, nangmah chauh pawh a ni lo, keini pawh kan ni, i thiante pawh a ni maw? Ro dai lo a pawh ni tho tho, midang pawh ni vek. He kan nihna sual hi e mak khawp e. Kan man lo phei chuan maw zing kan tho atang hian a ri sup sup mai a, an che sup sup mai a, an pawh sup sup maw nun thlak thleng in a min thlak thleng lo a kan man lo phei chuan an phu sup sup mai. Hei hian min lo bum min lo bum a ni tih ka hriat a ngai. Kan va thiam em? Kan va thiam em? Ka van. Hosea ti lo le. Hosea bung sawm chang 13. Mahse ti le suahsualna in tuah khawlohna in seng. Keimah in suahsualna ka tuh ka tuh chuan keimah bukah a lo lut leh tho tho. Tu vang nge ka nihna sual vang a ni. Ka nihna sual hian Suahsuahna tuh a duh chuan keimah bawkin ka seng dawn. Tunah pawh in tem in tem hi. Nangmahni bawkin suahsuahna in tun tuh a, khawnge zu kan in luk angaw a khei zan ka khur te pawh khawnge han tan ve ei pawh in nei lo. Pawnah khan in nge in lo nge chu ka hre lo chuan han ngaihtuah mah teh u. Nangmahni suahsualna in tuh in tu atang hian e nang tuman an seng dawn lo. Lal awmah hian a seng dawn lo. Rodai lo an seng dawn lo, Pastor par a seng dawn lo. I thiante an seng dawn lo. Keimahni bawkin kan seng dawn a nia. Nula hurmi, nula nula hurmi chuan ama chungah a seng dawn. Chi tura seng dawn ti dan chu aw ka suah sual a tuah avangin keimah bawk hian ka chungah a lo thleng leh thei tlat zel mak deuh chu chu tu vang nge ka nihna sual vang a lo ni tih ka hre reng ai kal leh ang Luka in deuh le Bungru chang 23 thing tha reng reng Rahchhia Rahchhia a awm ngai lo. Thingchhia lah chu Rahtha a awm bawk hek lo. Kan nihna sualah hian Isua rangel a rangel kap a ra lo ang. Khawiah nge khawiah nge Isua chu lo rah dawn tih chuan a thuah bawk a lo rah dawn. Ama kung bawk a rah dawn. Sual mi lian in a sual chu khawiah nge lo rah dawn, nina sualah bawk a lo rah leh ang a kungah hian ka ka entir na a ni. Kan man thiam tawh. Zohana deuh le. Pungkua. Chang 24. Nina ni chuan a hnenah nang sual sual lei leh der in i lawm mi a ti a. Sual lei leh der kan nih hi Lal Isuan a kan puang hmiah mai. Jeremia tawng sawi lo, Lal Isua ngei pawn lo sawi. Sual lei leh der kan lo ni tlat. Chhele tuk tak nin sual kan lo pai. A chhiat zia in kan hmuh tak a ngai ta a ni. Aw kan in a sual hi tha chi pawh a lo ni lo ni maw? Tun tum atang chuan sim thei chi pawh a lo ni lo ni maw? Lalpan ka nun min thlak thleng lo chu a ti a, Isua nena kan rilru leh kan nun ka thlarau nun hi a bei chat a ngai tih a ni. Kan hria kan hria maw Thuama Chena Puia leh i sawn lawk ang u le Chuan ah mahni leh inserve no khan ti ula aw.